Thlirtute inzavain chibai leh vek ule. Tun hunah hian Pastor PL Biakchhawna biang biakna hun kan han nei leh dawn a ni a, ani hi Pathian Thlarau Thianghlimin a lo hman thin pension tawh thleng pawha rawngbawlna lama la chawl hlei thei lo a, theihtawp la chhuah a ni a, vawiinah hianin Pathianin thil pek special lutuk mai Pathian hriatna Pathian thu lama thiam bikna te a lo pek a nih avangin vawiinah hianin ahh kawmna hun kan han nei leh dawn a chung te chu tuna mi lo ngaithlatu min lo thlirtu te mai bakah thangthar tena ah tangkai taka an lo la hman leh theihna tur a nih beiseiin vawiinah hianin kawmna hun kan han hmang leh dawn a tun tumah hianin Mi tam tak ten hriat kan chak leh kan mamawh em em. Thih hnua mihring te thlarau awm dan chungchang ka rawn thlur bing dawn a ni. Awle Pastor hei hun tha tak mai min pe leh a, a hmasain lawmthu kan sawiin chibai kan buk a che. Awle chibai le. Awle zawhna te kan han inzawt chho leng a, mi tena he topic pawimawh tak mai an hriat chak em em mai hi kan han zawt chho dawn che a ni a, nangma ngaihdan ni lova Bible Pathian thu thianghlim atang ang zela min chhang turin kan ngen hmasa che a ni. Awle, ni e. Awle, zawhna hmasa berah han kal nghal ila. Tunlai hian Mizote zingah mithi mitthi thlarau thi thei lo kan nei, kan thih vel leh kan taksa atangin thlarau chhuak a, piangthar te thlarau chu vanrama kal nghal a hahchawl a tin misual te thlarau chu meidil ah Kal nghal ni a, hrem nghal ni ten sawi hi a tam em em mai a, hei hi he inzirtir dan hi a dik reng em tih kha Bible atangin min han chhang la. Umm nia hei hi an sawi dan a ni thin reng a, pipu atanga kan lo ngaihdan thin a nia, amah chu Bible nen a inkalh tlat a ni tih hi ka han sawi duh a. Kan pi leh pu te thing bul lung bul bia ramhuai be mi an nih lai atang khanin hetiang thu hi an lo inzirtir tawh a, Mizo zingah chuan mi an thih hian an thlarau kha a chhuak nghal a, hmeichhe thi chuan an em leh hnam te an la a. Tichuan tuikhur an tlawh hmasa ber a, chumi zawhah chuanin rih dil an pan ta a, an ti a ni. Tichuan hring lang tlangah te an lawn a, khawvel an rawn thlir a, lo kir leh te an chak a, an lung a leng em em thin a. Tichuan hawi lo par kha an han thliak a, an lo hawi duh ta lo va. Tin a bulah khan lung lo tui a lo luang her her a kha khan han in a, an lung leng a reh ta a. Tichuan an kal zel a, pial lui kanin pial ralah fai saringin nuam takin an awm ta a ni tih thurin hi an lo inzirtir thin a. Khami zirtirna kha la thihsan lovin vawiin thleng hian Kristian kan nih tawh hnuah pawh mihringte hian thlarau thi thei lo kan thih hnuah pawh la nung zel. Mi tha thi te chu vanram a kal nghal. Misual thi te erawh chu hrem hmuh nan thlarau kal nghal ang a, zirtirna kha lo piang kha a ni a. Hei hi chu Bible thu nen chuan a inkalh tlat a ni. Awle, a chiang kelh kawlh hle mai. Chuti a nih si chuanin mihringte hi kan thih hnuah pawh thi ve thei lo, thlarau kan nei lo tihna em ni? Umm, ni e, kan thih hnuah hian thlarau thi thei lo, a hran pa vak den den thei, ruang am nei mit leh ke, mit leh beng, kut leh ke nei tih ang chi kha thlarau nung mihring te hian kan nei lo reng reng. Chu chu Bible zirtirna a ni. Awle. A nih zawhna dang han zawt chhunzawm leh chil a. Kristian inchhal zawng zawng tih thei deuh thaw hian thi thei lo thlarau nung kan nei tih an ring vek bawk sia. An rin chhan Bible chang tlawh chhan tha tak tak an nei ve tho a. Entir nan hei Zakaria bung 12 chang khatah chuan Lalpa van ti pharhtu, leilung nghah chhan phumtu, mihring chhunga thlarau siamtu thu chu heti hi a ni tih thu kan hmu a. Helaiah hianin mihring chhunga thlarau siamtu tiin a sawi tlat mai a. Isaia bungli bung 42 changah khan Pathian Lalpa van siamtu leh kai pharhtu lei leh a chhung ata chhuak zawng zawng ti zautu a chunga mite hnena thawkna petu leh a chunga kalte hnena thlarau petu chuan heti hian a ti tih thu te kan hmu leh bawk si a, thlarau kan nei tihna a ni thei mai lo maw helai thu atang hian. A dik khawp mai khang kha an rawn tan chhan fo reng a, zawhna tha tak a nia thlarau chu kan nei teh meuh mai a ni. Amaherawhchu tunlaia mite ngaihdanah thih hnua thlarau la nung zui zel thei ang kha heti lai thuin a sawi hi ni miah lo a ni. Chu chu kan hriat a ngai a. Joba bung 32 chang sarih chang riatah khan heti laia mihring chhunga thlarau a tih tak maia hi a rawn sawi fiah a. Khua reiin hril sela kum tamin fin a zir teh se ka ti a. Mahse mi thil hriat thiam tirtu chu mihringa thlarau awm engkim ti thei a thaw chu a ni an lo ti chat mai a ni. Chuvangin mihringah hian thlarau kan nei a, chu kan thlarau neia chu kan sawi leh sawi hnu vak den den thei, kut leh ke nei, mit leh beng nei, rau ri riai ni lovin Pathianin a tira mihring a siam laia nunna thaw a hnara thawk luh sawina kha a ni tih kha Bible-in chiang takin min hrilh a, kha bak kha rau dang a awm chuang lo. Awle, a fiah leh hle mai. Awle, hei Pastor fel tak tak leh mithiam tak tak te hianin Genesis bungkhat chang 27 thua Pathianin ama anpuiin mihring a siam a, Pathian anpui ngeiin a ni a siam ni, mipa ah leh hmeichhia ah a siam a ni tih thu hi an chhiar a, he thu hi Thu ngawta Pathianin mihring a siam a siam te an ni a, thlarau an ni a, leia siam a ni ve lo. Genesis bunga chang khat leh chang hniah hei hi Adama thlah te chuanna lehkhabu chu a ni. Pathianin thu ngawta mihring a siam ni khan Pathian anpuiin amah chu a siam a, thu ngawtin mipa leh hmeichhia ah Anmahni chu a siam a ni. Thu ngawta siam an awm ni khan mal a sawm a sawmsak a, an hmingah chuan mihring a vuah a, tiin a lo sawi bawk a. Thu ngawta siam mihring thlarau thi thei lo leh leia siam mihring thi thei hi an lo awm hrang tihna a ni mai lo maw? Lai chang kan han hmuh te atang khan. Umm, kha kha ni e. An rawn sawi fo a, amaherawhchu kha kha rin dan dik lo a ni a, Pathian thu ami Bible sawi dan an hriat sual vang mai kha a ni. Genesis bu ziaktu hi Mosia nia hriat leh rin theuh a ni a, Pathianin niruk chhunga khawvel a siam dan chanchin kha Genesis bung khatah hian a han ziak pawp phawt a, tlangpui a rawn lawr pawp phawt a ni. Ni khat nia chu chu siam ni hnih nia tih khan ni ruk nia mihring a siam thu kha Genesis bung khat chang 27 ah hian a rawn sawi a. Amar chu kha a mihring siam a te kha mipa leh hmeichhia an nih thu a sawi ringawt a, engtiangin nge a siam Eng hmanraw hmangin nge siam tih kha a sawi rih lo va. Chu chu Genesis bung hnih chang sarihah hian Genesis bung khat chang 27 a Pathianin ama anpui mihring a siam, mipa leh hmeichhia a siam a tih te kha a siam dan leh a siamna hmanrua rawn sawi ta. Tin, Lalpa Pathianin lei a vaivutin mihring a siam a, a hnarah chuan nunna thaw thaw lut a, tichuan mihring chu minung a lo ni ta, Man became a living soul, a rawn ti ta. Chu chu Pathianin mihring a siam dan a rawn sawi fiahna a ni ta a ni. Chu chu bung khatna a siam te tho a siam dan a kha a ni a. Helai hian mipa a siam dan chauh a sawi a, Adam a siam dan kha. Hmeichhia a siam dan kha a sawi lo a ni. Bung hnih chang sawmparitah hianin mihring hi mah chauh a awm hi tha lo a kawppui awm mi ka siam sak teh ang an ti a. Tichuan, chang 21na, Genesis bung hnih chang 21na, Tichuan Lalpa Pathian chuan Adama chu tui takin a muthil tir a. Tichuan a muhil ta tin a nak ruh pakhat a la a, chumi ai chu tisain a awh phui tir a. Tin Lalpa Pathian chuan Adama laka a lak nak ruh chu hmeichhia a siam a, Adama hnenah a hruai ta a, a ti a ni. Chu hmeichhia a siam dana kha bung hnih chang 21 ah a rawn sawi leh ta a. Kha kha bung khat chang 27 a Lalpa Pathianin ama anpuiin mihring a siam mipa leh hmeichhia a siam a tih te a siam dan rawn sawi fiahna mai kha a ni a. Lei a siam leh thu ngawt a siam tih kha a awm hran pah lo a ni. Chu chu Genesis bung nga chang khat chang hnih thu ah Hei hi Adama thlah te chuanna lehkhabu chu ni Pathianin thu ngawta mihring a siam ni khan. Pathian anpuina mah chu a siam a, thu ngawtin mipa leh hmeichhia anmahni chu a siam a ni. Thu ngawta siam an awm ni khan mal a sawmsak a, an hmingah chuan mihring a vuah a tia Mizo tawng an lo lehlin a hi lehlin dik hlel deuh a ni a, a dik hlel tih mai bakah a dik lo kan ti zawk ang chu. Kan Bible leh lingtute hian an thiam loh vang ni lovin an tihsual palh hi a awm ve zeuh zeuh a. Helai hianin mihring a siam a han tih nan tan hian helai hian mihring a siam a tih na tan hianin sap tawngah chuan create a hmang a ni. Chu chu bara tiin Hebrai tawngah chuan a lo sawi a. Amaherawh chu thu ngawt a siam tihna kha a ni lo chu chu awm lo atanga rawn awm rawn awm tir rawn siam chhuak tihna mai kha a ni a. Thu ngawt a siam dabar han tia kha a awm lo a Hebrai lamah. Chuvang chuan CL version kan tih mai common language tuna Bible lehlin tharah phei chuan Hetiang hi Adama thlahte chanchin chu a ni. Pathianin mihring a siam khan Pathian anpui ngeiin a siam a ni. Mipa leh hmeichhia a siam a, mal a sawm a, a siam ni chuan mal a sawm a tiin an dah ta tlat a ni. Chu chu a dik thlap a ni. Thu ngawt a siam tih khan paih daih tawh a awm tawh lo. Bible leh Lintharah hian tih kha kan hriat a tha a. Chuvangin Genesis bungkhat chang 27 a Tichuan Pathian ama anpuiin mihring a siam a, Pathian anpui ngeiin an siam ni, mipa leh hmeichhia a siam a ni tih a sawi hi thu mai a siam ni lovin lei atanga a siam tho kha an ni. Bungkhat chang 27 ah khan a siam dan a la sawi hman lo mai ni kan ti a nih kha. A chumi ti chiang em em tu chu chang 28 ah hian tin Pathianin anmahni mal a sawm a, Pathian vekin an hnenah chi tam tak thla a lo pungin leilung hi luah khat ula, in thu thuin awm tir ro, tuifinriata sangha chungah te, chungleng sava chungah te, thil nung leh bawk vaka kal zawng zawng chungah te thu nei bawk rawh u, a ti a. An ti ta a ni. Helaiah hian thu mai a siam, engmaw rau ri riai an nih loh zia ti chiangtu chu Chi tam tak kha leilung luah khat tur a ni tlat mai a ni. Rau ri riai thu ngawt a siam kha lo awm se, chu chuan khawiah nge leilung an luah kha ve ang, engtin nge chi inthlah ve ang, kha lam kha a dik lo khatiang ngaihdan kha a dik lo a ni tih kha kan hriat ka duh a. Tin a dawt leh chuanin chi thlah thei an nih mai piah lamah chang 24 khan Genesis bungkhat chang 24 khanin tin Pathian vekin ngaitu leichung zawng zawng a thlai chi nei awm tinreng leh thing tinreng thing chi nei rah awm te chu ka pe chu in chaw atan a ni ang a ti a. Kha bungkhat chang 27 a mi kha Thu mai an nih loh zia, rau ri riai an nih loh zia chu chaw mamawh chaw ei thei an ni tih a chiang a, an ei atan thlai rah, thing rah tinreng a mi ei tur kha a pe a ni tih kan hmu a. Chuvangin Genesis bung khat atanga bung nga thu kan chhiar hian mihring siam dan chungchang hi vawi li zet mai a rawn sawi nawn a, mihring pali a siam nawn ni lovin mihring a siam a te kha mihring pahnih Evi leh Adama te a siam a te kha vawi li a rawn sawi fiah nawn tihna chauh a ni. Tih kha kan hriat a tha chuvangin mi thu hmun vek an ni a, thu ngawt a siam leh lei a siam mihring a hran pahin an awm lo tih kha Bible zirtirna a ni. A fiah hle mai. Chuti a nih si chuanin mihringte kan han thih hianin thil la hre thei thlarau hi kan nei lo tihna a ni mai dawn em? Ni e, kan thih tawh chuan engmah hre tur awm tawh lo. Kha kha Bible sawi dan a ni. Awle, Bible a lo Bible chuan chu lo sawi fiah hle mai a, mahse kan ti leh teh ang. Hei Lazara thih chungchang Johana bung 11 chang 25 ah khan kan hmu a, Lal Isuan, Kei hi thawh lehna leh nunna chu ka ni, tupawh miring chu thi mahsela a nung reng ang, a ti a. Ringtute chu thi mah ila kan thlarau chu nung reng dawn tihna a ni tiin he Bible chang hi mi intan chhanah hian an nei nasa mai si a, hei enge awmzia ni ta ang le? Bible hi a inkalh nge helai thu hi min han hrilhfiah leh la? Awle. A inkalh miah lo a Bible chu. A inkalh tur pawh a ni lo. Hnar pakhat atanga lo chhuak, Pathian pakhat atanga lo kal a nih vangin heng zirtirna inkalh awm a kan ngaihna hi keimahni hmuh thiam loh vang zawk a nia. A hmasain kan thih tawh hnu hian thil la hre thei, la nung reng thlarau chu a awm em tih zawhna khan i ching khan ka chhang tawi deuh a. Bible bung leh chang kha ka rawn pe hman chiah lo a, ka han sawi leh zung zung phawt ang a, chumi zawh tuna i zawhna la zar a, chungchang ami kha ka rawn chhang nghal ang a. Hemi Pathianin mihring an siam khan lei vaivutin ruang am an din phawt mai a. Tichuan, mihring taksa chu siam peih vek tawh i ti mai ang, a mit leh hnar engkim, a ril, a thin, a lung, a kal, a chuap, a pumpui zawng zawng kha engkim a siam tawh mahse nung a la awm lo a, milim ang chauh a la ni ta a ni. Khatah khan a nun theih nan a zu thawk khum ta a, nunna thaw leh kha hlum kha lo in fin ve leh khan mi nung, living soul, a lo awm ta a ni. Tichuan, kha nunna thaw leh hlum kha a lo in then ve leh khan thi a lo ni leh ta a, hlum kha amahin a nung tawh lo a taksa kha. Hlum tel lo khan thaw khan amahin thluak a nei lo va, amahin kut leh ke a nei lo va, engmah hriat rengna a nei tawh lo tih kha kan hriat a tha a. Chu chu nunna tawp sawina kha a ni a. Zawba bung 34 chang 14 15 ah ti hian kan chhang thui deuh lawk ang che anga a lo sawi a ni. Ama thlarau chu hnena lak kir a, ama thaw chu hnena lak khawm leh chuan minung zawng zawng an boral rual anga mihring chu vaivutah chang leh mai ang an ti ta a ni. Enge ni thi awmzia kan tih chuan nunna thaw leh vaivut inthen hrang sawina kha a ni ta a ni. Kha kha ama thaw, ama thlarau Pathianin mihring chhunga thawk luah kha a lak sak leh chuan Mihring kha chu vaivut a chang leh mai tur a ni, a ti a. Tichuan, Psalm 46 changlia khan a thawiin a chhuahsan a, a ni chu a leilungah a khir leh a, chu mi ni ngei chuan a ngaihtuahna chu bo nghal a ni, a lo ti a. Chuan thaw, thlarau kan tih nunna thaw, spirit, khan mihring a chhuahsan tawh chuan, Engmah ngaihtuahna finna rilru kha a awm tawh lo a ni. Chu chu nung reng kha a awm tawh lo a nih chu. Thuriltu bungkua changa lo en leh ta ila ngein minung damte chuan an la thi dawn tih an hre si. Mithi te erawh chuan engmah an hre lo a, lawmman an nei tawh ngai lo a, hriat reng pawh an hlawh tawh hek lo. An hmangaihna te, an huatna te, an isina te a boral dai tawh a ni. Ni hnuai thil tihah hian chanvo reng an nei tawh ngai hek lo. A ti a nih chu. Chuan mithi te chuan engmah an hre tawh lo va, lawmman pawh an nei lo va, hmangaihna te, huatna te, isina pawh an nei tawh lo ve a ti a nih chu. Engvang nge? An thi a ni. Thi ah hian nung a awm lo. Thuriltu bungkua chang sawm lo en leh tai langin, I kutin tih tur a hmuh chu thei tawpin ti rawh. Thlan i kalna turah chuan thil tih tur emaw, remruat tur emaw, hriatna emaw, finna emaw a awm si lo va, a ti a ni. Chuvangin thlana phum tawh mithi te reng reng hian hriatna emaw finna emaw engmah an nei tawh lo, a ti tawp mai a ni. Chuvangin thuriltu bung 12 chang sarihah pawh vaivut chu awm angin leiah chang leh mai ang a, kha nunna thaw thlarau kha chu a petu Pathian hnenah kir leh mai ang, a ti mai a ni. Nunna thaw kha chu thaw mai kha a ni kha. Kan han tih chu spirit thaw mai kha a ni ta, a ral mai a, kut leh ke a nei lo, thluak pawh a nei lo, ril pawh a nei lo a, engmah hre tur a awm lo. Chuvangin heti laia i rawn zawhna Lazara thih chungchanga kei hi thawh lehna leh nunna chu ka ni, tu pawh miring chu thi mah sela, A nung reng ang an lo ti a hi, hei pawh hi lehlin fuh hlel deuh a ni. Nung reng tih lampang hi sap tawngah emaw Greek lamah emaw khan a awm lo a ni. A chhan chu Bible kha a inkalh lo reng reng a, a sap tawng King James ah khanin He that believed in me, though he were dead, yet shall he live tih mai a ni a. Mi ringtu apiangte chu thi mah sela an nung leh tho dawn tihna mai a ni. Chu chu Greek tawng lamah chuan jao a rawn hmang ta a, chu chu nung leh ang tihna a ni a. Thupuan bung khat chang sawmpariatah khanin a milpui kan hmu a ni. Mi nunga chu ka ni, ka lo thi a ni mahsela kumkhua tan ka nung leh ta tihah khan Jao a rawn hmang leh chiah. Chu nung leh tihna chu nung reng, nung tlawn reng sawina a ni lo a ni. Isua pawh kha thi ve tak tak tlat a ni. Mahse a nung leh a ni zawk, a tho leh a ni zawk. Chutiang bawkin Marka bung sawmruk chang sawmpakhat kan en chuanin nimahsela anni chuan a nung leh a hmuh pawh a hmu tih an hre na a an awih si lo tih kha kan chhiar a. Lal Isua thawh leh chungchang sawina kha a ni kha kha Greek ah chuan Jao tho a ni. Tin, Mathai bungkua chang sawmpariatah Ka fanu tunah tak hian a thi a ni mahsela lo kal la, a chungah i kut nghat la, a lo nung leh ang tia Isua hnenah sipai za hotuin a ngen khan heta nung leh tih hi Greek tawngah khan Jao tho khal a ni. Nung leh sawina zel kha a ni a, thi lo nung leh tihna a ni. Tin, Luka bung 24 chang 23ah pawh khanin ih Pathian vantirhkoh inlar kan hmu a, chu mite chuan a nung leh tih an sawi e a rawn tih kha, Jao tih tho kha a ni. Chuvang chuan nung leh tihna a ni tih kha kan hriat a tha awm e, a nung reng ang tih an lo letling hi Mithi thlarau thi thei lo nei kan ni tih rinna thinlung nena an lo lehlin a ni maithei a, kan hre chiah lo a. Tichuan, thupuan bung hnih chang riatah hmasa bera leh hnuhnung bera thi a lo nung leh ta khan heng thu i sawi a ni tia thi a lo nung leh tih nan pawh khan Jao tih vek kha a rawn hmang Greek tawng a mi kha maw. Chuvangin, Ka fapa hi a thi a, a lo nung leh ta a ni, Luka bung 15 chang 24 a fapa tlanbo chungchanga a rawn tawngah pawh khan nung leh tihna zel kha a ni. Chuvangin, John-a bung 11 chang 25 ah tu pawh miring chu thi mah sela a nung reng ang tia an lo lehlin hi a dik hlel deuh a, Though he were dead, Though he were dead, yet shall he live tih mai kha a ni a, thi mahsela a nung leh tho vang tihna ang tluk a nih chu, a awmzia chu. Chuvangin nung reng kha a awm lo, thih tawh hnuah nung reng thlarau kan nei lo. Chuti ni se thuriltu ziak kan chhiar zawng zawng leh Sam ziak te, Jopa ziak te a an thih tawh kha chuan engmah an hre tawh lo tih nen khan a inkalh dawn. Bible chu inkalh thei lo. A fiah a fai hle mai. Mahse kan ti leh teh ang kha lai Lazara leh mi hausa chungchangah khanin an han thi ve ve ta a. Tichuanin Lazara kha vanrama kal nghal thu kan hmu a. Chuan mi hausa kha hrem hmunah na tuah na tak tuar a a kal thu kha kan hmu bawk a ni. Chuvang chuan hei mihring hming hmerh Lazara mi hausa tia han sawi kha a ni bawk si a. Chuvang chuan hei hi mi tam tak ten tehkhin thu ni lovin thil tak tak Thil a tak tak a thleng niin an sawi hei hi a dik em tih laia kha min han hrilh fiah leh la. Nia, awle. Zawhna tha tak a nia hei an sawi fo bawk a. Isuan mi hausa leh mi rethei chungchang thu-ah tehkhin thu a sawi a ni tih Luka bung 16 chang 19 hian kan hmu a ni. Hei hi bung 15 atang khan kan en chuanin tehkhin thu panga intlar kan hmu a ni. Entir nan Beram bo te, Duli bo te, Fapa tlan bo tehkhin thu te, Sumen kawltu fing leh fing lo chungchang te leh mi hausa leh Lazara chungchang te kha tehkhin thu kha a rawn sawi chho hmiah hmiah a, tehkhin thu tih kha a sawi kher lo. Mahse, tehkhin thu ni tih kha kan hre vek. Tehkhin thu reng reng hi chu a ngial ngana hman chi a ni lo. A ngial angana va lak theih a ni lo. Mi hausa leh Lazar tehkhin thu hmanga Isuan Farisai te kawhhmuh a tum tak zawka hi chu Juda te khan he khawvela mi hausa leh mi nuamsa te kha an that bik vang leh Pathian malsawmna an dawn bik vang te niin an hria, chu chu chhandam tur an nih chhinchhiahna angah te pawh an ngai ve a ni. Khawvel thila mi rethei te leh a bik takin piangsual te pan ina a bawm te ngat phei kha chu Pathian an che loh, vanram chang ve lo tur ni khan an ngai a ni. Chutiang ang thinlung chu an pu tlat mai a. Amaherawh chu khang an hmuhsit em em, Gentile uicho an tih te, khang natna tuar ho te, phar natna vei te leh zeng te khan Lal Isua Krista kha an lawm tlat mai a ni, an zui hum hum mai a ni. Mahse helaia mi hausa ho Fel leh tha inti em em Pathian duhsakna dawng an nih vanga hausa an in ngai te kha chuan Isua kha an ngaina si lo a ni. Kha kha lo thi ta se Isua ring si lo, mahni fel fel a fel ringawt kha chu nakinah vanramah an la kal dawn chuang lo a, hremhmun an la kal dawn a ni tih kha an inhriatthiam theihna turin tehkhin thu kha a siam sak a ni a. Entir nan Farisai te rilru put hmang dik lo zia chu John-a bungkua chang nia khan mitdel chungchangah khan a pian tir atanga mitdel kha Rabbi mitdel sa pian hi tuin nge thil ti sual he mi hian nge nu leh pain an ti mai ni. Pian sualna te heng vanduaina reng reng hi sual vanga tuar vek an ngai. Pathian hremna an ngai a ni chu maw. Mahse kha kha a dik lo va. Chutiang bawkin mi hausa leh neinung deuh te kha Pathian malsawmna dawng a duhsak bik leh chhandam tur bik ni ang khan ngaihna an nei tlat a, an induh em em mai a. Khang rilru kha Isua khan a va hmuh khan he mi hausa leh Lazara chungchang hi an inhriat chhuah theihna turin tehkhin thu ah a rawn siam chawp ta a ni kan ti ang chu. Khati laia mihring hming lar tak keinin A Lala chuan emaw Liana Thanga chuan kan tiang vel kha kha a rawn hmang a. He tehkhin thuah hian Juda te entirtu, Farisai te entirtu atan khan mi hausa kha a rawn hmang a. Tichuan Gentile te leh khang an hmuhsit em em uicho anga an ngaih te entirtu atan khan Mi pakhat phar tan bawm khah kha a rawn hmang a, uiin a liah sak tih te ang te kha. Kha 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 mi rethei kha amah Lal Isua ringtute khan lo ni tlat zawk a khatih lai khan Juda te erawh kha chu an chapo em em a, Isua Krista kha engah mah an ring lo a, a huatin an haw zawk a, mahse lo thi ta se nakinah meidil an la kal dawn a. An hmuhsit em em te kha vanrama kal an la hmu anga an la awt dawn a ni tih a inhriat chhuah thiam theihna atana he tehkhin thu hi sawi mai a ni zawk tih kha kan hriat a tha a ni. A fiah in a chiang kek kawk hle mai kha. Hei kan ti zawt chho leh zet hei khami bikah khan hei kan hotu thenkhat te hian mi hausa leh Lazara chanchin hi tehkhin tuna kan question kha in hnaih deuh hlek a eng nge tehkhin thu ni lovin a tak tak a ngial ngan a ni zawk tehkhin thu a ti hleinem mihring awm ngei hei historical figure Abraham-a te kha Lazara hming te kha a rawn lang a mal a mal man khan a rawn sawi ta tehkhin thu ni lovin a tak tak a ni tih hian tan an khawh ve tlat sia hei hi engtin nge kan chhan anga eng nge a dik thu dik chiang zawk zawk kha bible atang mi han kawh hmuh leh la. Nia. Tehkhin thu dang a sawi reng reng te pawh kha nichina kan sawi tawng khan tehkhin thu a ti vek lem lo a ni. Entir nan bawi rinawm leh rinawm lo tehkhin thu Mathai bung 24 chang 45 a sawi te Talent hrang hrang dawngtu tehkhin thu te, Mathai bung 25 chang 14 atanga chang 30 te, tin Luka bung 10 chang 30 a Samari mi tha chungchang te, tin Duli bo leh Fapa tlan bo khang kan tih ang chi zawng zawng lo ro phum ruk tehkhin thu chung chungchang te, tui kep lung zawngtu tih chungchang te leh tui finriat a len khang den ang a tih teng te kha Tehkhin thu a ti kher lo reng reng. A sawi mai a ni. Tehkhin thu a ni a, a ti chuang lo Lal Isua khan. Marawh chu kan han chhiar atang khan tehkhin thu a ni tih kha kan zuk hre mai a ni Pathian Thlarau Thianghlim pawlna atang chuan. Tehkhin thu ni lo ve, mi hausa leh Lazara te hi chu Abrahama te mihring hming ngei a rawn sawi alawm. A ngial ang an a ni zawk hi tiin ngai lui tlat dawn ta a ni la. A dik thei ang em tih kha an finfiah ta ila maw? Lazara awmna Abrahama ang chhung hi chawlhlawkna paradis angah pawh chuan lo ngaihsak ta ila. He he tehkhin thu ina a sawi ang chuanin. Abrahama ang chhung Paradis-ah chuan Lazara chauh kha a awm tihna a ni. Midang a hmuh thu reng reng a lang lo a ni. Tin, chawlhlawkna Paradis chu lo awm tak tak ang pawh in lo ngaihpui ta ila. Paradis-ah chuan Lazara chauh a chawl dawn tihna em niang? Thih ve leh thlarau chawl thei tur kha lo awm ta se maw? Chutiang bawkin hremhmun mei kanna hmunah khan mi hausa pa chauh kha a hmuh thu kan hmu helai hian. Midang reng reng kang an awm ve thu kha a sawi lo reng reng. Chuti ni chuan hremhmunah hian mi hausa pa pakhat chauh kha mi awm ang le. A ni lo tih chu kan chiang sa mai tawh maw? Chuvangin kha kha tehkhin thu a nih zia ti chiangtu pakhat a ni a. Tin a dawt leh chuan ih chawlhlawkna paradis leh hremhmun mei dil a awm te kha In au pha reng, in be thei reng angin a zu ngaih thei a ni. Hemi thawnthu kan han chhiar hi chuan hremhmun leh paradis hi a awm dun tihna a miang le. Khatia in be phawh, in be phak, in be mawlh mawlh phak ang kha chu maw? Amah kha kha chu a ni dawn lo tih kha a chiang em em mai a. Lo in be phak lek ni ta se hremhmun a mi leh paradis mi kha. Paradis a awm te pawh chuan sa an ti phak ve ngei ngei ang kha hremhmun rapthlak lutuk mai sa kha maw. Chuan a hma kan sawi tawng khan Mathai bung 13 chang 41 li hniah hian hremhmun mei sat tur zia a rawn tehkhin a Lal Isua khan rawh tuina mei nen a tehkhin a ni. Tui hi centigrade degree za velah a so e an ti a mithiam ten. Tin, ni pawn lam sat zawng khi mithiam te rin chhut dan chuanin degree sang ruk vel ni an ngai a ni. Chiah chiah mai na sa hle ang. Ni chhungril lam sat zia phei chu centigrade degree pa 10 sang sing nuai mak ta duai 16 vel angah an ngai a ni chu maw. Engmah sak khat thei pawh awm lo, tuiril pawh awm thei lo, a sat lutuk avang khan gas a chang zo vek e an ti a ni. Chu chu mi thenkhat chuan hremhmun mei dil chu chu aia sa zawk chu la ni dawn an han ti leh nghal a. Chutiang a nih phei chuan engtin nge mi hausa pa khan Abrahama hnenah, Lazara khan a kut hmawr kha tuiah chiah se la, mi han far tir rawh se ka lei tih daih nan, an tih kha maw? Khati khawpa hremhmun meipui sa mi kha tui far khat lek hian a chuti dai zo dawnin kan ring em? A teuh lo lutuk a ni tiraw? Chu thil ni lo lutuk, mahse engtinge kan tih ang uar taka Lal Isua'n mi hausa ten nakinah Vawiin an hmuhsit merethei te vanrama awm an la awh dur dan te, an ni hrem hun an awm huna an la hrehawm tur zia te an inhriat chhuah theihna atana a tehkhin thusiam chawp mai mai a ni a. Chuvangin thil tih chi kha ni lo reng reng a. Entir nan heta tanga ka kan awmna hei Svendek tlangah tunah kan awm a, Laipui tlang ami te khi kan han au pha lo reng reng mic kan hmang a nih ngawt loh chuan. Mahse hremhmun sa lutuk mai kha ni anga sa chauh pawh kha lo ni ta se kha hremhmun kha. Hei ni khi sa lutuk ta ti rawh maw? Aaa chhun pachangah phei chuanin Nisa hi kan ai ngam lo kha ania, Mel mak ta duai 13 vel zet a hla ania ni awmna khi. Keini Laipui tlang mi lek pawh kha engtinge he hremhmun leh Lazara chungchang hremhmun leh Paradis inbe phak anga kan ngai dawn a nih ngai chuan a rapthlak lutuk dawn a, thil ni thei kha ni lo reng reng a ni. Amaherawhchu kan sawi leh sawi hnu hei hi. Tehkhin thu a ni a. Tehkhin thu reng reng hi a ngial a ngan tak tak a, va bel zawh vek thei ni lo a, entir nan vanram chu an ṭam chi ang a ni. Han tih teng te kha a ngial nganin la dawn ta ila, e vanram chu mum te reuh te te ni maw tih mai kha a awlang a. Mahse a sawi tum zawk a chu kha an ṭam chi lo ṭiak a zar lo ṭhang chho zelah sava chungleng sava te pawh an riak thei. Pathian thu hi chi nen a rawn tehkhin a. Kha kha mihring ngah min an lo pawm a ni a, nun a lo danglam theih zia sawi nan khan a hmang a. Tuifinriat a len khang den an tih deng te pawh kha thil chi zawng zawng fun chhuak tu ang kha a ni a, vau ka man hnuk chhuak a. Sangha tha chauh an thlang a, a chhia zawng khan paih leh vek tih an rawn tih khanin he chanchin tha hian mi zawng zawng a fun kim vek a, huap vek a. Mahse khawvel tawp dawnah chuan piangthar dik tak te chauh chhandam a ni dawn tih a zuk hrilh duhna mai kha a nia. Khatiang zel khan tehkhin thu reng reng hian A lenkhang tak tak lam kha kan zu buaipui tur a ni lo a. Helai mi hausa leh Lazara chungchangah pawh hian tuna thih veleh a kal nghal lam ni lovin nakinah an la awm dan tur kha anmahni rilrua tun maia a inhriat chhuah theihna tura a zuk sawina leh a zuk tehkhin chhuahna mai a ni tih kha a chiang em em a ni. Chuvangin hei hi a ngial ang an a ni thei lo tih kha kan hriat a tha a ni. Ale, a fiah in a ngaihnawm hle mai. Vanram tliah tawi te kan sawi belh ve Vanram leh khalai hremhmun kha in hnaih ta ni se in be pha reng nia chhungte Vanram ah pawh lo awm ila kan chhungte na tuar reng kha zu hmu ta ila Vanram kha nawm pawh nuam dawn a mawn le tiraw. Chuvang chuanin thil ni thei a ni lo tih kha chu hei nghat ngaihtuah mai pawh khan a chiang hle in ka hria khalai kan sawi belh ve zawk. Awle a ni hei thil a dangah han pakai ta ila Isua ruala misual pahnih khen beh zinga pakhat hnenah khan Isuan vawiinah hian ka hnenah paradis a i awm ve ang a tih te kha khami ni khan mitthi khua emaw thlarau chawlh lawkna emaw a kal ve nghal A ni mai lo maw kha Isua ina a hnena sawi pa kha hei kan mithiam chhuan vawr tak tak te hianin khami ni ngei khan paradis ah kha misual kha a chawl nghal niin an sawi zel bawk si a khalaiah kha a awmze dik tak kha min han hrilh leh na. Nia hei pawh hi i heta tanga kan zuk hriat thiam lo kha chuan a awm ve zel a ni mahse kha mihring siam dan atang khan Lei vaivutin mihring a siam a, nunna thaw a pe a, mihring kha minung a lo ni ta mai, nunna thaw leh vaivut inchawhpawl kha. Mars vaivut leh thaw kha a inthen chiah khan nung a awm tawh lo tih kha min a hriat thiam hma loh chuan khatia thlarau kal nghal thei, paradis a chawl nghal thei ang a ngaih kha a awl em em dawn a ni tih kha kan sawi hmasa lawk duh a. Awle i a hmasain paradis awmzia kha kan hriat a ngai a ni. Paradis tih hi Greek tawngin paradeisos an ti a, Hebrai tawng pawh a ni lo a, Greek tawng pawh a ni lo a, Sap tawng pawh a ni lo a, Persian tawng atanga lo kal a lo ni daih mai a ni. Chu chu a awmzia tak chu hmun nuam lutuk. Eng emaw park nuam lutuk sawina atan te khan a fan nuam em paradis a ni ringawt mai lai chu an ti thin a chu chu vanram sawi nan an lo hmang thin a ni paradis tih hi new testament ah hian vawi thum chiah a lo lang a kha mini khan paradis ah kal nge kal lo kan hriat theihna turin a lanna te te hian chhui ta ila maw. Luka bung 23 chang 43 ah Isuan Kraws a a khenbeh mi pakhat zawk hnenah, Ti tak meuhin ti tak meuhin ka hrilh a che vawiinah hian ka hnenah Paradis ah i la awm ve dawn tih a hrilh a ni. Chu chu hmun khat kan hmuhna kha a nia. A pahnihna chu Korinthon hnih bung 12 chang li ah khanin Tirhkoh Paula'n inlarna in amah ngei kha van thumna meuhah lak chho a awm thu a rawn sawina kan hmu leh a. Tichuan, khatih lai hunah khan Greek mite leh khalai huna mite reng reng ngaihdanah khan Juda hote pawh hian van hi hmun thum an lo then a ni. Van khat nan tih chu hemi kan chenna boruak khawvel sava thlawh theihna chin hemi atmosphere in a tuam chin kan ti mai ang chu. Kha kha van khatna an vuah a. Van hnihna an tih chu khi kan han hawi a zanah lo dum pawl ruih mai chhunah te eng arsi te awm thup mai lai khi sky an tia van thumna an tia a ni. A van hnihna an tia a ni. A pathumna chuanin heaven an tia chu chu Pathian chenna van tak tak vanram. niin an lo ngai thin a. Chutah chuan van thumna meuhah chuan Pathian awmnaah Tirhkoh Paula hian Paradis-ah lak chhoin a awm ve thu a rawn sawi a ni. Chuan Paradis awmna kan hmuh dang leh chu thupuan bung hnih chang sarihah a ni a. A hnehtu apiang Pathian Paradis-a nunna thing a mi ka eitir ang, a ti a ni. Pathian Paradis-ah chuan eng nge awm? Nunna thing a awm a nih chu. A nih leh chu nunna thing awmna chu khawiah nge kan tih chuan thupuan bung 22 chang khat kan han chhiar a. Jerusalem kawt lai lai takah nunna tui lui crystal lung anga tle a lo luang chhuak a hmuh thu a sawi a Johana hian. Chumi nunna tui lui kamah chuan Jerusalem thar kawt atanga lo luang chhuak nunna tui lui kamah khan nunna thing chi hrang hrang 12 a rah a thlatin a rah kha a hmuh thu a sawi a ni. Chuti nih chuan Jerusalem thar kawt laiah nunna tui lui a luang. Chumi kawt laiah chuan nunna thing a awm. Ti kha kan va hre thei ta a ni. Chuti nih chuan kha misual thi kha paradis-ah khami ni khan a kal em tih kha Bible atangin kan han en ang a. Paradis tih chu chawlh lawkna tihna a lo ni aw zawng lo mai. Vanram pawh ni lo, lei pawh ni lo, van kar khawi malai chawlh lawkna ang kan lo ngai te kha a lo dik hauh lo va. Paradis tih chu Pathian chenna hmun tak tak vanram Jerusalem thar sawina a lo ni daih mai a. Khami ni khan he misual pa hi a kal em tia kha tuna kan han en tur chu ni ta a ni. Tlemin a rei deuh hlek dawn a. A Bible a kan han chhiar chuan Isu i ram i thlen hunah min hre reng ang che tiin Mizo tawng khan an lo dah a. Kha pawh kha thlarau thi thei lo rinna mil atanga lehlin a ni mai thei a, lehlin dik lo a ni. A sap tawng kan han en chuanin Remember me when you come tih a ni. When you come tih hi Mizo tawng in letling dawn ta ila, engtinge kan lehlin ang? I thlen hunah tih hi a dik thei angem? Dik thei lo. A dik thei lo a ni tawh. I lo kal hunah, Isu i Lalrama i lo kal hunah min hre reng ang che tihna kha a kawk zawk daih a. Tichuan Isuan aw a sap tawng hian chhiar ta ila nge And said unto Jesus, Lord, remember me when thou comest into thy kingdom tih a nia King James version ah khan. When you come han tih reng reng chu i lo kal hunah tihna a nia. I han thlen hunah tih kha a kawk thei lo a ni. Chutang chuan an dik lo tan ta phawt a. Tin, a chhanna khanin, Verily, verily, I say unto you today. Maw? Ti tak meuhin vawiinah hian ka hrilh nghal ang che tihna a ni. Ka hnenah paradis-ah i la awm ve ang tih kha a sawi dan dik tak kha a lo ni zawk a. Chuvang chuan A awmzia tak a chu tih tak meuhin vawiinah hian ka hrilh nghal ang che, ka hnenah paradis ah i la awm ve dawn tihna a ni. Chu chu vanramah i la awm ve dawn a tihna a ni chu. Chuvangin i lalram din tura i lo kal hunah Isu min hre reng ang che aw tia ngenna kha a ni a. E teh reng mai chumi nia chuan ka hnenah paradis ah vanramah chuan i la awm ve em em ang a tihna a ni. A a ti chiangtu atan hei hi han sawi leh ka duh a. Kha mini khan thlarau nung kan thih ve leh a thi thei lo nei lo ni ta ang ila aw ta se tih angin kan nei tihna ni lovin. Lo nei ni ta ila, thih loh chuan thlarau kha chhuak dawn lo tihna kha ni ta a ni. Ani he misual an khen beh hi hemi ni hian a thi em tih kha kan han en chuan Zona bung sawm pakua chang 30 pakhat atanga kan chhiar chuanin misual an khen beh kha khami ni khan a thi miah lo a ni tih kan hmu thei a ni. An khen beh te kha maw? Isua Krista chauh kha a thi a ni khami ni khan. Tichuan khalai kan va chhiar chuanin misual pahnihte kha an la thih ve lo avang khan ni a tla tep tawh a Isuan khen ve ni Friday ni ah khan ni a tlak ve leh Juda te Sabbath ni chawlhni kha lo thleng mai dawn a. An danah chawlhni ah ruang mithi emaw mi nung dam te pawh kha cross a khen beh thiang lo a ni bawk sia. Chuvang chuan ni tlak hma ngei ngei khan cross atanga an khen beh te kha an lak thlak a ngai tlat mai a ni. Sabbath bawh chhe lo turin. Kha kha Juda te kha Sabbath ah khan an pui thu em em mai a. Amar chu an ruang an eng nge ni cross atanga an va lak thlak dawn khan An tlan bo ang tih te an hlau thin a, an ngal ruh hian khawng tliak phawt thin a ni. Misual an khen ve te kha an chhe dawng an ni a, a rei thei ang ber. Thi si lo dam si lo a ngaihsak kha an duh thin a ni. Chuan thi si lo dam si lo in cross ah khan an han kheng bet a, engmah ti thei lovin tui hal dang charin an thi hma dik khan mulukawlh te chauhak te an lo kal a, an mitmu te an rawn kher a, an ṭe tuar tuar thin a, an chau a mang ang a tiang khan a tawpah an thi thin a ni. Khami ni kha chu Friday ni ni tlat mai a, Isuan khen ve ni kha. Tlaiah ni tla mai dawn a, ni tlak chuan Sabbath a ni mai dawn si avang khan an ruang kha lak thlak phawt a, chawlh ni ralah khen ve leh te a ngai dawn a ni. Khami chhung an lo tlan bo lo nan an ngal ruh khan an khawn tliah sak a, Isua erawh kha chu a thi reng tawh a ni tih an hriat avang khan a ruh an ti tliak ve lo a ti a ni. A ruh pakhat mah tih tliah a ni lo ang tih thlen dikna tur khan. Chuvang chuan Khami ni ah khan misual kha paradis ah kal tur a awm lo. A thlarau kha a la chhuak hman lo khami ni khan. A la nung a la dam reng. A la dam reng amah kha. Thi hnu a thlarau chhuak thei pawh lo nei ni teh reng ila tihna ni chu. Mahse kan nei miah lo a Bible sawi danah khan. Thi hnu ah engmah hriatna tur awm tawh lo a ti a. Tichuan chumi ti chiang leh tu chu Zona bung 20 kan han chhiar khanin Isua Krista thaw leh thu kan hmu a ni. Sunday tukah maw a ni thum nia. Khatah khan thlanah an va kal a, Mari te an va kal khan Isua khan hmu an hmu zo ta lo a, a lo tho leh daih tawh a ni. Mahse khatia mang ang taka awm lai khan Isua Krista chu a rawn inlar ta Mari hnenah khan, Mari a rawn ti ta a ni. Chuan Isua, Isua aw a ni tih kha an hriat ve leh, aw Rabboni tia an khawih an vuan ta. Chu, chu veleh chuan Isua khan, Min vuan suh. Min khawih suh. Tun thleng pawhin Pa hnenah Paradis-ah vanramah chuan ka la kal lo a ti tlat mai a ni. Chu a tuk thum ni thleng khan a Isua ngei a pawh kha Paradis-ah a la kal lo tih khan an va hre thei ta. Chuvangin vawiinah ka hnenah Paradis-ah i awm ang a tia lawm. Khami ni khan Paradis-ah Isua nen an awm dun tur a ni tih pawhin lo ngai dawn ta ila. A Isua pawh Paradis-ah kal lo a. Sunday tu thleng pawh khan pa hnenah vanramah khan a la lawn chho lo a ni. Amaherawh chu zirtirte hnenah khan va kal ula, in Pathian, kan Pathian, in pa hnenah, ka Pathian hnenah ka lawn chho dawn tih kha va sawi rawh aw a ti chauh a nih kha maw. Chuvang chuan heti laia Kraws an khenbeh misual thi a hi. An khenbeh ni la la a, vanrama paradis-ah awm nghal turin Lal Isua'n a sawi lo va. A ngentu pawh khan khami ni la la paradis-a awm turin a ngen bawk lo va. Lal Isua Krista chu vanah lawn dawn a, thih hnuah a lalram din turin a lo kal leh dawn tih a hria a. Chumi nia chuan Remember me when you come into your kingdom, I lalrama i lo kal leh hunah chuan, i lalram din tur i lo kal leh hunah chuan emaw ka va ngai em lalram ropui din thar leh i lo thleng tur chu kan tih thin kha maw. He lei hian Pathian ram vanram chu a awm dawn a. Kha mi nia khan amah kha hre ve reng turin a ngen a. Chu a ngenna chu tunah khan a hrilh nghal. Vawiinah hian ka hrilh nghal ang che. Ka hnenah Paradis-ah vanramah chuan i la awm khawp ang a tihna mai a ni. Chiang em? Chiang khawp mai. Sawi rei deuh a ngai teh nuai a. Aw, a fiah fai. A ngaihnawm tel thin bawk si a. Awle, zawhna dang han pakai leh ila. Lazara leh mi hausa chungchang te, Isua ruala khenbeh chung chungchang te khan han thlur tawh a, Mosia chungchang hi han luh chilh ve leh ila, Deuteronomy bung 34 changa chang rukah khanin Mosia kha thi a, Moab ruamah an phum tih kan hmu a ni. Mahse hmel danglamna tlanga Isua a lo lan tum khan Eliza kiangah khanin Mosia kha lo lang ve tlat mai a, chuvang chuanin Mosia kha thih ve leh vanah a thlarau maw amah pawh kha a kal ve nghal tihna a ni mai lo maw? Nge, chu chu an rawn zawt thin reng a ni e. Awm ang ve khawp mai a kha kha. I Moses chu thi tawh ngei mai a ruang pawh Moab kawnah khan an phum reng a ni. Amaherawh chu tlanga Isua hmel danglam tumah a lo lan ve tak avang khan a thih ve leh a taksa tel loin vanah a thlarau a kal tihna kha a ni chuang lo. Chu chu kan hriat a tha a. A chhan chu taksa tel loin tumah hi vanram a kal tur kan awm lo. He kan taksa ngei hi a chhandam kan nih tlat avang khan he thi thei tawih thei ngei hi min rawn tlan a min rawn chhan dam a Lal Isua khan ama taksa leh thisen ngei khan chu chu kan puma vanrama kan kal hun tura chu Isua Krista lo kal leh ni ah thaw leh na ni ah khan kan taksa kan rilru kan thlarau kan taksa pumin sawisel bawk a humhim kan ni dawn a. Amaherawh chu khami hma khan Mosia kha mi bik a nih avangin Pathianin mithi tawh te hi an taksa hi a la kai tho ngei ngei dawn a ni tih chiang taka hriatpuitu witness atan khan a duh a. Tichuan a thih hnu khan a ruang kha Setanan va lak ve tum ngawt mai a. A chhan chu Meribah tuiah khan Mosia khan Pathian kha tih lungawi lo avangin Kanaan ram thleng zo lovin a muthilh tir ta a. Khati ni vang khan Setana khan Mosia kha ama chan tur ang deuhah khan a lo ngai ve a ni. Chuvang chuanin Mosia ruang kha lak a va tum ta a. Mahse Pathian khan a lo phal reng reng lo mai a ni. Juda changkua khan chu chu kan hmu a ni. Chuan Pathian leh Isua kha Mosia ruang chungchangah khan an inchuh ta a, Pathian a ka tih. Setana leh Pathian kha Mosia ruang chungchangah khan an inhnial ta a ni kha maw? An inchuh ta a. Khatah khan Taksa tel lova thlarau vanram a kal nghal mai thei ni se. Engati nge Pathian khan, Umm, a ruang mai mai kha chu duh leh lo chang ve mai mai rawh vai vut kha chu. Keiin a thlarau ber ka chan tawh chuan a tawk ti awm tak a ni. Mahse langin a ti lo reng reng a. A chhan chu Mosia taksa ngei kha Pathianin a chhan dang van a hruai a duh chu ni tlat mai a ni. Khami ni vang khan Setana kutah a hlan phal lo a. Chuvang chuan Isua Krista khan Lalpan hau che rawh se tiin Pathian kutah a dah ta a, Setana kha. Tichuan Mosia kha a kai tho ta daih mai a ni chu. Chuan vanah a hruai ta daih mai a ni. Kha kha mihring zing atanga tlan tawh te kha engtik ni emaw chuan an taksa ngei hi vanramah kaihthawh a hruai an la ni dawn a ni tih lo hriatpuitu atan khan Isua khan a duh a ni, Pathian khan a duh a ni kan tih ang chu. Chu chu Pathian hian kan taksa, kan rilru, kan thlarau a pumpuia min chhan awm avang khanin Luka bung 21 chang 18 ah phei chuan in samzai pakhat pawh boral dawn lo a ti. Setana kha kan samzai pakhat pawh a pe phal lo reng reng. Kan pum hian a Lisuan min lei vek tawh thisenin. Chuvangin Mosia pawh kha hmel danglam atlangah khan amah ngei kha a lo lan leh avangin Pathianin a taksa ngei kha a kai tho a ni tih kha awlsam tein kan zu hre thei ta a. Ani Bible-ah Pathian Mosia kai tho tih ziak awm em mi? An rawn ti leh duh mai thei a, i zawh duh i zawh duh mai pawh ka ring a, se khan zawh khalh mai ang che ang a. I khalai khan Pathianin Mosia a kai tho tih tak chuan a zu ziak chiah lem lo a. Mahse a kai tho a ni tih a chianna em em chu hmel danglam tlangah van taksa puiin Mosia kha Mosia ni ngei tih hriat thei khan a rawn lantir ve tlat mai a ni. Entir nan mi bo an zawng thin a hei, an au loh loh mai a, an mi bo zawn kha tlawng dung lamah an zu zawng a, mahse tlawng dung lamah te hmun hrang hrang an zawn an hmu lo kha hetah tehkhin nan khawhai an lo hmu ta daih mai a ni. E khan mi bo zawn a thanga kha emaw liana kha hei mi Khawhai lama hi kan hmu e, an han tih khanin khawhai lamah a kal tih ziak a awm em mi? Va tih kher kher kha ngai lo. Kha mi bo kha Sairang lamah Tlawngdung lamah a bo niin an hre si, mahse khawhai an lo hmu daih nih chuan khawhaiah a kal tih ziak kha awm kher lo mahse khawhai an lo hmu chuan khawhaiah a kal tih kha a chiang sa ang hian Mosia kha Pathianin a kai tho a tih ziak kha Bible ah hian awm kher lo mah sela, a taksa ngei, thlarau lam taksa ngei a kha hmuh theih ngeiin Mosia ni ngei tih hriat chian bal mai khanin a rawn inlar avang khan Pathianin Setana hnenah a pe phal lo ruang a inchuh khan Pathian khan a kai tho ta zawk a ni maw tih kha. Chiang iar khan kan va hre thei ta mai a ni. Chuvangin, thi ve leh thlarau vanram a kal a ni chuang lo, a taksa ngei kha Pathian a siam danglam sak a, vanramah hruai a ni tih kha a lo chiang ta a. Tin, i zawhna tel chiah lo mah ni se khami kaihhnawih a nih avangin Eliza kha kan sawi tel lo vang a. Eliza erawh hi chu a thi ve kher lo a, Meitulai lir in tikhan a rawn lat nawlh mai a, a inthuamna ang ang khan boruakah tikhan van an hruai chho ta mai a, a silhfen te kha a rawn tla a, a puan te kha. Tichuan Eliza kha chu thi ve miah loin tih danglam a ni ta hmiah mai a ni. Hmel danglamna tlangah khan Eliza pawh hmuh theihin a rawn inlar ve ta chiah a. He Mosia leh Eliza te hian entir pahnih an nei a ni. Eliza chuan Isua Krista lo kal hunah ringtute hi thi kher lo a chhandam na chang nghal tih danglam na chang nghal mai tur an awm dawn tih a lo entir a. Thihna tem lovin. Thihna tem lovin. Mose erawh chuan mi ringtu thi tawh te kha an taksa ngei kha thlan atangin kaihtawn ni leh dawn tih kha a lo represent a ni, a lo entir a ni. Chumi atan mai chuan a ni helai hian Lal Isua'n a rawn sawi chhuah nachhan a hi. Thih veleh a Vanram a kal nghal tur thlarau thi thei lo a nei tih lam kha a kawk lo. Ama taksa ngei kaihthawh vana hruai a nih zia sawina a ni tho tho. Ale, a ngaihnawm leh hle mai a, a chiang kelh kawlh bawk a. Awle, zawhna danga han kai leh ila, thlarau chungchang thu hi han inzawt leh dawn ila. Thupuan bungruk changkua ah khanin Johanan inlarna a hmuh chungchang te kan han hmuh a, tah khanin tin chhinchhiahna pangana chu an han phelh ve leh. Maicham hnuaiah chuan Pathian thu avang leh an pawm hriattirna thu avanga thah te thlarau ka hmu ka hmu a a ti a. Chuvang chuanin thih ve leh vana kal nghal thei thlarau kan nei tih hi He he lai thu atang hian a chiang viau lo maw? Nia hei pawh hi zawhna lar deuh mai a ni a, nia thupuan bungruk changkuah khan chhinchhiahna pangana chuan phel ve leh maicham hnuaiah chuan Pathian thu avang leh an pawm hriattirna thu avanga thah te thlarau ka hmu a tih khan an lo dah chat mai reng a, he mi thu an chhiar atang hi chuan mi an thah te khan thlarau an nei ni ngei ang tih kha. A va rin theih a ni. Rin loh theih pawh a ni lo. Hemi ziak ngau ngau chhiar chuan. Amah chu hei pawh hi lehlin dik lo bawk a ni a, lehlin sual bawk a ni a. Thlarau thi thei lo kan nei a ni tih pawmna rinna atanga lehlin a ni tih kha chiang leh ta a ni. A sap tawng kan chhiar anga I saw under the altar the souls of those who had been slain for the word of God and for the testimony which they held tih a nia chu chu New King James Version a a sawi dan a nia. King James Version pangngaiah khanin I saw under the altar the souls of them that were slain for the word of God and for the testimony which they held tih a nia. A awmzia chu Pathian thu avang leh an hriattirna thu avanga mi an thah te ka hmu a tihna mai a ni. Mi an that, soul an that tihna a ni. Soul chu mi tihna kha a ni a. The soul that sin it shall die, Ezekiel a bung 18 a sawi ang pawh khan thil tisual apiang chu an thi ang tihna atang khan Soul chu mi sawina mai kha a ni tih kha kan hriat a tha a. Helai thua an han lehlin dan anga kan han ngaih kha chuanin maicham hnuaia an thah te thlarau ka hmu a, ka kha chuan thlarau a awm a ni tih kha a rin theih tlat kha mi ang ngau ngau han chhiar kha chuan amaherawh chu a Greek tawng lamah te eh a sap tawng lamah te hian An thah te thlarau ni lovin soul an thah te kha ka hmu a a ni. Soul kha an that a nih chu. Soul chu mi tihna a ni. Maisam hnuaia mi an thah te kha ka hmu tihna mai kha a ni a. Hei hi lehlin dik lo a ni tih khan hre phawt ta ila. Tin, kha inlarna Johana'n a hmuh lai khan a nihna takah chuan Hun lo la kal zel tura Rom sakhaw kal sual in a tih duh dan a rapthlak tak mai. Mi vaibel chhe tel a rawn tih hlum tur te kha a lo hmu lawk kha a nia. Khatih lai khan a thlen pawh a la thleng chiah lo a, he martarna rapthlak tak mai a kha. Martar te chu khatih lai khan an awm reng ve na chungin AD 538 leh 1798 chhunga Rom Kohhran kal sual thuneihna atanga mihring an thah a vaibel chhe tel tak meuh meuh vaibel chhe nga chuang an thah tur te kha a lo hmu lawk a ni. He inlarna hmuh lai hian kha thil kha la thleng lo a, thil thleng tep chu a ni ve tho a ni tih kha kan hriat a tha a. Chuvangin a tak tak angah ngai dawn ta ila, khatih hun lai khan inlarna hmuh tir martarna rapthlak bik hun kha a thlen pawh a la thleng lo a nih chu maw? He inlarna hmuh atanga kum zanga emaw lai hnuah a rawn thleng chauh kha a nia kha thil kha. A ngial ang ngana bel dawn chuan thil tih chi pawh niin a lang lo a. Tin, maicham han tih te pawh kha a ngial ang ngana khatia kan ngai dawn tak tak a nih chuan thingri thing a siam, a dung tawng nga, a vang lam tawng nga tih kha a ni mai a, Exodus bung 27 chang khat te bung 38 ah te chang khatah te kan hmuh ang khan. Chutiang tawng a bial lekah khan thlarau kha ti zo zai tawng khawm ang tur khan va suang tuah ta ila, thil tih chi pawh a ni lo a ni. Len pawn leng lo. Len pawn leng lo ang ti ta ila maw mihring ruang am ang nei an nih ngat chuan. Chuvangin hei hi eng nge ni a awmzia kan hman thiam a tul a, kan sawi tawng khan a lehlin fuh loh vang khan thil kha kal sual thei a. Khati lai huna martar rum thawm Pathian miten thah buai buai Khang ho tena Aw Lalpa engchen nge kan phu bal a lo a, i awm dawn le tia an rum an tawngtai na thawm a kha inlarna in a lo hmu lo a ni mai a ni. Tin Bible ah hian tehkhin na lam thil ah reng reng hianin thil nung lo te pawh hi a tawng tir fo mai a ni. Entir nan Habakkuk a bung hnih chang 11 ah lung chu bang ata avanga thing hmanrua atangin khan chhukin a chhawn ang tih te a awm a ni. Chu lung kha au thei lo, khan chhuk pawh au thei lo mahse tehkhin thu atang khan an rawn hmang zawk kha a ni a. Tin, Genesis bungli chang sawmah I nau thisen chuan lei atangin min au asin tiin Kaina hnenah khan Abela thisen khan min au e tia thisen te kha a tawng tir vel a nih chu. Mahse thisen hi tawng tak tak lo. Pathianin kha thil thleng kha a hriat reng zia sawina mai kha a ni a. Chutiang zel chuan Chronicles pahnihna bung 25 chang 18 te leh hmun dang dangah khan Lebanon tlanga hlingin Lebanon tlanga sidar thing hnenah I fanu kha ka fapa nupuiah neih tir teh khai tiin a chhang a, chu thing leh thing te kha a inbiak tir vel thin a ni. Chu chuan sawifiah tum kha nei zel a ni. Chuvang chuan he laia thupuan bungruk changkua maicham hnuaia mi an thah te ka hmu a, chung te chuan aw Lalpa engchen nge kan thisen chhuan a phu bal a lovin i awm dawn tia an rum thawm a kha. Inlar a ni lo hmu lawk tihna mai a ni. Maicham hnuaiah thlarau a inhnawhkhawm ṭen tihna lam kha a kawk lo. Chuvangin a sap ṭawng kan hmuh ang khan Under the altar the souls of them that were slain maw maicham hnuaia mi an thah te tih mai kha a ni. Greek tawng chuanin sukhe an ti a, chu chu mihring, minung, soul tihna tho kha a ni. Chuvangin maicham chuan Pathian biakna tawngtaina au thawm a entir a, hei tunlaia ni sawm tawngtaia maicham kan zir hi maw? Maicham kha kan tinung leh tur a ni, kan tih chuan tawngtaina kha kan uar thar leh tur a ni tihna a ni mai a. He laia maicham hnuaia an tih pawh hi Pathian mi martara thi thi tur an thah tur te rum thawm sawina mai kha a ni zawk. Khatianga hranpa thlarau awm ṭin ṭen a han hmuh tihna lam kha kawk lo. A ka sawi buai deuh nuai em a fiah thawk khat chuan ka ring tho e. A fiah lutuk, a fiah lutuk. A lehkha lai chu han a fiah em em a, a dang ah hian han zawt question rawn awm leh thei a chu helai Samuela pakhatna bung 28 thuah khanin Lalte hun lai khanin Zawlnei Samuela thi tawh thlarau ah khan ko chhuak leh tih kan hmu a ni. Chuvang chuanin thih hnuah pawhin thlarau kan nei tih chu khalai atang khan a chiang viau a ni lawm ni? Hei pawh hi ni e. Sawi a hlawh khawp mai a. Hemi awmzia hre fe tur chuan a hma kan thusawi zawng zawng. Mihring siam dan leh nunna thaw leh taksa inbelhbawm atang chauh a nung a awm zia. Thawina chhuahsan tawh chuan engmah hre tur an awm tawh lo, rau nung awm tawh lo tih mi a chian hma lo chuan heng te pawh hi rinna hruai kawi theitu a ni zel mai a ni. Hrethiam mai dawn lo a ni maw? Hrethiam mai dawn lo a ni. Amaherawhchu chutiang hian han sawifiah sak ta ila. He mi thu awmzia hrefiah tur hian a hma lam thu atanga a bung pumpui thawnthu tlem zawng kan zu hriat hmasak a ngai a ni. Saul-a Israel te lal hmasa ber ni tura Pathian hriak thih a ni a, Thlarau Thianghlimin a awmpui thin a, Thlarau Thianghlim chenchilhna kha a dawng thin a ni. Amaherawhchu chu Pathian thu awilo thin avang khan Pathian Thlarauna chhuah san daih tawh a, ram huain amah khan luah tawh a ni. Chutih laiah chuanin Philistia mite nen khan an indo dawn a, Saul-a leh hote kha. A huphurh em em mai Pathian an rawn ta Pathian khan a chhang tawh lo a ni. Engvangin a kalsan tawh. Amah kha ramhuaiin an luah daih tawh. A mang ang khan a hote hnenah ramhuai aiin thiam zawl ka rawih tur min min zawn hmuh sak teuh ti ta mai a nih chu. Tichuan ih ramhuai aiin thiam zawl kha a hote chuan an zawn sak a ni. Fiah deuh hlekin an sawi zel ila, a hmain Pathian thu avangin Saul-a hian Thlarau Thianghlim a dawn lai khan heng aiin thiamte leh ramhuai zawl mithi biak ching reng reng kha chu a ram atangin lo hnawt bo vek tawh a. Pathian khan a duh lo lutuk a ni hetiang mite kha. Mahse langin zawlnei Samuel-a rawn an duh lah khan a lo thi tawh bawk si. Pathian a biak leh Pathianin a chhang tawh bawk si lo a. Tichuan Endor khuaah ramhuai zawl hmeichhia an va hmu ta a ni. Tichuan Saul-a chu an han hrilh chuan chu hmeichhe hmu tur chuan a inbawl danglam a Saul-a a ni tih a hriat lohna tur khan. Chuan an va thlen chuan ramhuai zawl hnenah chuan, Ramhuai ai enna chuan ai min en sak la, i hnena hming ka lam apiang min koh chhuah sak ang che, a ti ta a ni. Chu hmeichhia chuan tun hmaah Sawlan ramhuai zawl a huat zia leh ai en thiam leh zawl nei der te a tih bo tawh dan te kha hriain a lo hlauthawng hle mai a. Mahse Sawla chuanin chu hmeichhia chu engtin mah a tih dawn loh thu a hrilh ta a ni. Tichuan hmeichhia chuan, Tu nge kan koh chhuah sak ang che? a ti a. Saula khan, Samuela min koh chhuah sak teh, a ti a ni. Tichuan hmeichhia chuan a zawl chu han ti chhuak ta a, a han ṭe ta tuar mai a. Engah nge mi bum Saula i ni reng si? an ti vel ta a ni. Saula chuan, E, hlau suh, enge i hmuh le? Engmah ka tih dawn loh che nia, a ti ta a ni. Hmeichhia chuanin lei atangin Pathian lo chhuak ka hmu an ti a nih chu. Chu lei atangin Pathian a lo chhuai ring em? Heta tang hian dawt a ni sa vek. Ramhuai zawl a va rawih atang reng reng hian dawt a ni sa vek. Pathian duh lo thil vek a ni. Tin ramhuai khan Saul-a khan thu thun an control tawh avang khan a bumna hnuaiah a awm vek tawh tihna a ni. Tichuan, ramhuai zawlnu khan Saul a bum nan khang thil kha an ti vel mai mai tih kha a chiang em em a ni. Tichuan kha Saul-a leh Samuel-a thlarau ni awm taka a koh chhuah kha a han inbiak tir ta, khami hma khan eng angin nge a awm an ti a. Putar pui mai hi a lo chhuak a kawr fual a ha an ti vel a ni chu. Chu Samuel-a inthuam dan ang tak kha an sawi sak vel ta a ni. Chuan Saula chuan Samuela a ni tih kha a ring nghal mai a, lei siin chibai a han buk vel ta a ni. Hei Samuela tak tak kha ni lovin ramhuai aiin thiam zawl nuina Saul a bumna atana ramhuai zawl a koh chhuah mai, a zawl a koh chhuah mai kha a nia. Lei atanga Pathian lo chhuak ka hmu han tih te kha dawt muhlum a nia. Tin hei hi Samuel thlarau tak tak lo ni dawn ta se. Mi tam takin mi thianghlim te chu an thih vel an thlarau vanah kal an ti bawk sia. Kha pawh kha lo pawmpui dawn ni ta ila. Ramhuai zawl thlarau hian a nih leh mi thianghlim te thi tawh vanrama an thlarau kal tawh chu duh hun hun an ko chhuak thei dawn em mi ang? An rawn ko thla thei dawn em mi ang te pawh ti ta ila. Tin lo ko thla thei ni se a khi van atangin a rawn chhuk thlai ti awm tak. Lei atangin a lo chhuak te an ti leh nghal a. Kha dawt vek kha a ni, engkim mai hi dawt hlir a ni. Pawm tur reng reng a awm lo a ni. Tin, Samuela chuan a rawn ti ta zel a ni Bible ah khan, ramhuai kha maw? Ramhuai nun a ko chhuah thlarau leh Saul-a khan inbiak tir ta. Engati nge Pathian a hawisan tawh che a i hmelma a ni ta tih hre reng chung si chuan thu min rawn zawh an ti vel ta ramhuai khan. Saul-a khanin hei Filistia hote nen a inbeih dawn a, ka thla phang si a, chuvang ka rawn koh chhuah tir ta che ni tih ang khan a han inbiak naah khan an sawi vel ta a nih kha maw. Mahse khati lai khanin Samuel thlarau anga rawn inlar ramhuai khan naktukah nang leh i fapa te chu in thi dawn ka hnen in lo awm ve dawn an ti ta chat mai nih chu. A puang lawk thiam ve ngei ngei ang tiraw. Chuvangin Aizawl khawpui leh Tuirial khua pawh inbei dawn ta ila. Naktuk a inthi fai vek dawn tih kha kan puang lawk ve thei ang chu mawle. Chuvangin ramhuai te hian thil lo thleng tur hi engemaw zat an puang lawk ve thiam a. Tin thil awm dan kalphung an han thlir atang hian engkim hriat theihna khan nei ve tho a ni. Pathian an tluk lo a ni mai a. Chuvang chuan Sawlan a ngennaah pawh ramhuai ai ennaah chuan ai mi en sak la, i hnena hming ka lam apiang chu mi koh chhuah sak ang che, tiin a ngen a nih kha. Pathianin ramhuai ai enna hmangin mithi a kai tho ngai lo hrim hrim. Chuvang chuanin kha kha Samuel tak tak a ni lo a. Ramhuai thlarau lem chang mai mai a ni tih kha a chiang em em a chhan chu hetah khan Samuel thlarau tak tak lo ni ta se Bible chang dang tam tak ni chin a kan zir tawh ho mithi ten engmah an hre lo tih kha engmah an hria tia lehlin a ngai leh zel dawn an thih hnuah thil an la hre vek tia dah that leh vek a ngai ang khang zawng zawng kha maw chuan Bible kha a inkalh thei lo va chuvangin he thu Samuel thlarau koh chhuah anga an sawi pawh hi Samuel thlarau tak tak a ni lo a, ramhuai hnathawh mai mai a ni tih kha kan hriat a tha a ni. Awle, a ngaihnawmin a fiah kelh kawlh hlawm hle mai a, vawiina kan program lo thlirtu tun tuma kan inkawmna lo thlirtute chuanin thih hnua mihringte thlarau awmdan chungchang fiah taka in lo hriat ngei kan beisei a. Program hemi hi kan la han chhunzawm leh zel dawn a thlirtute kan program hi min lo la thlir chhunzawm zel sak zel turin kan han sawm chauh a ni. Pastor vawiinah hun tha tak mai min pek leh vang kan lawm a, lawmthu kan sawi e.